Omal suni chu pasal sun to ni in afane ichun hion chu la chu atul puya hion chu la chu university professor ani a anupui chu eja ni in anfapa chu ji ha ani a anfanu ming chu hanai ani mal suni shing nun chu ahar sa ve hle a kumnau pangte ani in apasalina boral sana afapa hion chu la chu har sa tak chungina en kol selian top mai ani tuna chuan akumte alo tamve to bok nen athin che em maya mi tir te chu ape hle bok chu chuan amau nu e jai chu ati sheom thei hle a depression hial anei phani malsuni chu ina a chot big lova ano pan lai chian Mr. Pakanen chuan cafe a thok durin chu cafe chu nu pakhat ok jai chuan atlo jing hle thina malsuni eroin alo ngei ru hle tum khat po dora an omlain ok jai chuan run luin Mr. Pakat chu a chai vela malsuni thin rim chuan zirtir na peklak tumin a khoi tamaya Mr. Pakan chela tum nalama an lo khong fuwa a nar chu a thi pha nge ni ina a ho nuwa a fanuna yang chuan ama a intinat pha fawa wangin malsuni chu chan to lo turin ati nge a chuti lai tak chuan malsuni chu ron langin athu soilo riat veka wang chuan alom lo hle a na yongin ngai dam dil tur ati po chuan adil du tlat lovani akal ma in theithe mul Mr. Paka aron ken sak chu ada deuh muka Mr. Paka chuan zui ngalin a bike nen a thla honi chuti lain na yongi thung chuan malsuni le apa te chuan in kom ngei te reng nen malsunin tun thlenga apa in theithe mul allergy anei ti po ala shemi alo chuma ka lo ti hle local TV studio a chuan music producer siangu wa chu alo lawm lo hle a chan chu audition ti tu de reng chu an inang put maya thinlung taka zai an omlo mai ba ka an lan dan chu an ngai poimo em rengot mai ani a assistant su yo ni po chuan kumno pangde ote chu thinlung taka an zai theilo thu soin kung upazok te chu zai tira no pangjok te chu phunrem tir mai lo rot hialani atuka chuan malsunin amaunu ejai chu arong bol diklo dewa wang chuan a haule shepa chuti lai tak chuan je ha chu chua ruka audition vannei ve chu atuma Mahse anu ejai chuan lo mufu in lekha zirbak ngei to alo turin ati top maya ni Mahse la a hau mek lai chuan api malsuni chu lo inrol vatin je ha chu poisa pe in ati du chuti turin alo fui thungani ejai ngai dan chu ani lo hle maya afapa enkol chu akuta da mai tura shilin malsuni chu lo inrol lo turin adu ani Mahse malsuni chuan enga wak angai lawa apasalin lo thata ka nei chungpo a depression ala nei theite chumakati ema wangin atupa enkol tur chuan arin lo thua soita mi amayani ji ha te ben chuan audition chuan ti veta a musician te chuan thiam hle Mahse an singer ber chu azai thalo hle maya a chan po zial zuk a in sum du lo mai ba ka zu a in na sa hle ani a serious lo ema wang chuan ji ha an hawin a zilve dewa Mahse an singer chu in siam thata hnekin ol sam takin abang chun zom ngal dai mai ani chumitlaya malsuni bazar ho ina thlen chuan amonu e jai chhuata lo let reng mai hi avamu manmo takin damdoi ina akal pui ngal vata surgery nei ani nuwa doctorin hion chula nena chuan anupui chu a depress lu tukni ina soya thinrima an burna in chunga chuan omchi ani to lo thu lo shilani ti chuan ina an ho nuwa hion chulan an fa te chu ati ti puya an pi malsuni chu tar en kol na hmuna da maya rota hana in a thlop hle lain ji ha ero chuan alo nial thung an thu soelo shiat ve ka wangin malsuni chu alung oi lo hle a Mahse ejai din hmunin azir miau lo awangin a shethiam ve viau thobok hion chula chuan anu chu ejai zia vele a shwai hole tur thuatiama malsuni po chuan alo rem ti ve mai bok Mahse aril ru chu adam theichia chuang lova cafe a atho lai te chuan amuta of maya chuta chapa nu pakhat chu thinrim min an dor a chuan alo kala chunu chuan malsuni apuina satna lama a restaurant chu alo chan pha hiala malsuni chu afapa nen chia har sataka an omlain chunu chuan a khongaya wangin an bula alo chen tir to ani Mahse malsuni chuan an restaurant an asiam dan thuruk churuk chwa sakin an khwa a tho chuan restaurant alo siam ve dai maya
chu avangin alaka chuan chu nu chu athin rim tak zetani malsuni chuan soitura nei lo avangin kalsan mai atuma Mahse chu nu chuan hun rei tak chunga lo zon to avangin olsam taka kaltir mai chu atum holo chu kuthia la thlak tamaya Mahse malsuni chuan ado mai thung chuta Mr. Park azok chuan lo chelle vatin alo man beta atopa malsuni po chuan chutiang thilati chan chu afapa in nun nuam zok anei theinan ani thuwa soya ngai dam madil tani tlaya hodon chuan basa chan lain atap ringota chuti lai tak chuan ji ha chuan lo kolin amale a thian te chu dinner e chwa pui turin alo ngena malsuni po chuan lo remti in station a in mu chu antumani nima sela akalma chuan ala mu ngai reng lo photo studio kota chuan dingin Audrey Hepburn thalak chu a en ngoi maya a chunga chuan lutin nal taka thalak ve chu atum ta ni thalo tu pa chuan kumsom ni vel anga a chwa tur thu shilin a thla chu alak sakta a ti chuan ba sa chuan lut vatin ji ha te bula kal chu atum ta ni bas chunga chuan tlangwal ler tak te chuan an lo chai chiam maya angei lutuk chuan an chai rual po ani lo thu soin a an khum shep mai ani chuta dar thalanga a mela in mu chia chu a phuzok maya kumsom ni mi ani laya ataksa angchia anei let le ringot mai chu angai na shelo hle station ava thlen po chuan alandan tharnena ji ha de thian howa mu chu a she dewa ji ha kol po chu la du lovin photo studio lambok chu apan le ta zoga Mahse maktak main chu photo studio chu alo omto reng lo restaurant nei tu hnena chuan photo studio chungchang chu azon ngal wata Mahse chu nu chuan kumsom chuang restaurant alo nei to thule photo studio ti vel chu ala shiat ngai lo thu alo shilani atuka chuan anpi ala ron holawa wangin anlo mang anglom hle a police ne na report an tum chuan ala ma ema wangin anlo zialu sak du lovani chuti lain malsuni chu amel tharne na ho chi ni a shiat lawa wangin community center a chuan a riak daya jing tho ataksana ani thin te po engma alo nei to lova alom lutuk chu azwang tor mai ani kum upatam taka mu chuan an ma ni angni le chu adu lo hle a ataksa thar chu chena tum ta ni ti chuan thopno thar lein a chuak ngala Audrey Hepburn ni sam angin asam te chu ati danglam tir boka a ATM card mangin poisa chu ala chuak mai zelbok anu dewa chuan Mr. Park te ina thlena vadila chuta chuan ahming dik taka soi theilawa wangin ahming chu oduri ani thuwa soya chu Korean hawina Audrey ti an lamring dan ani a Audrey ming chu alo copy ani a inda fel nu chuan a chung te ina avakala lekha nu che in a that thu shila tumani atuka Mr. Park te ka fe a chuan avakal ve a inti hlim na hun te mangin ok zai mu chuan zai ve nge ril ruk ta a ti chuan ok zai zo chuan a zai ve ta roi mai ani ahla saka chuan a ril ru pe in a zai nung em maya chu ji ha po in lo mu in amita la ngal le pon lama thu siang wa le soyo ni te po chuan lim tak maya malsuni zai an shiat rwal chuan an wapan nai ve ngala malsuni chu zai thiaman ti vong le a zai zo rwal chuan kutan lo beng dur maya Mahse atupa ji ha chuan a hre chua kang ti ahlawa wangin atlan chia a chuta ji ha le siangwa te chuan umzui ngalin in biak na nei pui nge yan tuma Mahse an mu zo to lawani ji ha chuan Mr. Park atlo koi le a vannei siamin malsuni po chu alo omreng mai ti chuan thila ei chwa pui nge a ji ha chuan an be na tel ve turin malsuni chu asom taringot maya malsuni chuan nial tum zet Mahse atupalungai mel chu mu she amati avangin an bena telvet su alorem titani atuka chuan an practice ngala Mahse an music du zong chu beng chengati ema wangin ngai thlang nuam le hadam chia saka du thuwa soya an zenga mi pakhat chuan alo thlop lo hle Mahse malsuni chuan amit siain flying case apezewa chu vele an vai mai chuan an nem le ta duai mai ani ti chuan a masaberatan parka an performa mi puite chuan an lo lomin poisa po an muhnem hle anuwa bara te chuan an perform vele a musician te po maksak dewa inchei to lovin malsuni du dan chuan an kaltlanga
ji halo suang tu athin angein hlotlin na po an chang chho ve ta zelani zan khat chu siangwan malsuni chu rela a hmufu hla umaya an chuk nuwa po azui ru ta zel nima sela malsunin alofin khala reipo azui ruk ma in man so ania zui to alo tura awo nuwa malsuni chu kalle mayatum chu vele siangwa chuan adara lo kwain akora po tel pala wang chuan a o malang thui hle a malsuni thin rim lutuk chuan chanpui tu chu a awata police te an ron thlen rual chuan siangwa man turin alo shil ti chuan siangwa chu police te chuan an man ta daya adu ber chu malsuni biak ni Mahse abeise anga thela kallawa wangin a bethei talavani atuka chuan ani hliap khumzin em nen chuan ji ha an asoma wangin achung te ina chuan avakal veta a chuta e jai chuan lim takalo dong songin alodam thato hle ani hanai thung chuan alo be thate chiam nova ji ha chuan kapi achuna halo shethiam sham ro o alo diwata chu chuan malsuni ril ru chu atina vedeu cho en man ma chuan in fan kwal vela du thu soin ji ha chu api room en pui turin aril ruwa min thei hlo maya room an lu chuan engma shelo ang taken velani chuta ji ha chu anu in pui turin aron kau hlowa chu churem changa la in malsuni chuan athom noda na chu a hai ngal vata achung ten a ATM card an block saka wangin a stem chu amamo ani chuti lai chuan hion chu la le police te chuan CCTV hi an lo cheka chuta chuan tu emo in malsuni ATM card manga poisa ala chuak lai hi an muta Mahse ni hlia par pula khuma wangin tunge ani an hre theilawa chu an thil mu awang chuan malsuni chu kidnap nin nge in an ngai ngeta a Mr. Pa ka ero chuan ni hliam chu a mu to nu anga ti hle malsuni le achung ten so an ei mek lain hion chu la chu aron thleng ve chi a chuta alo ti than to angin malsuni chuan ding chungin alo loma achung te chuan makti in an en thap mai Mahse in thu pangai ti a hre chuak le ngala chuan lam siamin bedroom a chuan alu ta dayani achung te chu a en thlazuya afapa hion chu la chuan anu bo na ala tor e ma wangin cho po al ei du lova malsuni na mu chuan she omati hle atuka chuan Mr. Pa kan malsuni chu a en thlata a ani hliap khum chu ngun taka enin CCTV a an mu nen in anga ti ta hle a ti chuan akal nuwa a room chu chek ngalin malsuni halim le a phe khok te chu a mu chuak ta ni chuti la yin siangwa chuan audition alo buat saile a adu thu samiro ala mu thei chuang lo Mahse malsuni te ben an ron in lan rwal chuan a phur ta hle a hun khoral kwa lavin dela siampui ta ngala ji ha te ben po chuan an lo pom ve ngal ina malsuni a ho chuan a halim lo in khai wa mai chu mu in makati hle chuta Mr. Pa ka chu anung lama aron langa malsuni chu wak thlu ka tuma Mahse malsuni jok chuan lo da zero ngalin a phwar bet ta dai mayani Mr. Pa ka chuan theilo hian ami kidnap malsuni chu khoya nge ada azota ama nge po chu thatvelo lo tura ti zuin malsuni tel lo chuan atan damin omzia anei bik lo thua soeni Mr. Pa ka chu kumsom pathum mi le kan ilayen anu le pa te achan to a malsuni nu le pa te chuan enkol ve in malsuni nui mel chuan sakna pe thinani chu thu asian nu chuan malsuni chuan a khongai ta dewa engtin nge min hriat chu alo thei jok ti in a in puang ta a Mr. Pa ka po chuan ngun taka en nu chuan ama a mei che om chu malsuni nge ani ti a hre thiam le ta ni atuka chuan an pahni in cafe a an ti ti a malsuni chuan an ben in concert an nei tur thu soin alo suang to achin zai thiam lar tak chu ani thei don ta ti te ashila Mr. Pa kan fiam thu a tho zuya wang chuan malsunin ice cream chu alo bar luivat an om dan chu okja in alo mu fu vele kher boka athil mu chuan a thongin Mr. Pa ka chu akum phu lawa no pangai zonga angaya aten ru hle malsuni chuan achung te an lungai lutuk to lo nan ti in Mr. Pa ka chu engemoti sakturin angena ti chuan Mr. Pa ka chuan malsuni chung te nena chuan malsuni nena an in mu thule angai tu amlo thu te chu ashila adu dan taka huna man mek thu soibokin a ATM card po chu block sak to lo tura adu thu ashilani
chuti lain okja in na yong in hena chuan apa in akumpu lawa naupang angai zon thu chu a hril le veka na yong ni chuan a oisak lok lo Mahse in ava ho chuan apa in lan naupang deuh tuma exer alo la hi ava mu a ti chuan okjai thu soi chu adik nge yaring ve ta ni atu ka chuan Mr. Pakan malsuni chu bike in ava shwaya malsuni landan mila lan kul vel te chu atum ve hle pangpar te pe in a che romantic vel hle a anbula nula te chuan lo nuin malsuni po chuan alo narve zeta Mahse bike a chuan a chuang le ta thawani ti chuan an ben in lan masak ber na tur TV studio chuan va thleng ta a chuta chuan malsuni chu athin lung taka zain angai to na chuan a pasal nena an hlim lai le akalsan nuwa ama chawa an fapa a in kol chho dan te chu aron lang ta zut zut maya alung chelu tuk chu a tap ta hiala alo ngai thatu mi puite a po chuan atlan na hle nge nge ani nirelo te nuwa an ben chu water park ka an kala chuta chuan Mr. Paka siang wale suya ni te po antel ve a tuya an sen lai chuan tui phone na takin Mr. Paka le malsu ni te chu chen sang dain tuya chuan an thi pha chem nge nge ni tui phone na tak chuan Mr. Paka chu vau ka ma the chua ke na hima malsu ni po chu siang wan alo chan chuak ve bok siang wa chuan malsu ni chu ti ti puin hria chian le zuala tuma Mahse malsu ni chuan a zo na te chu alo pe hel zel thung chutia anti ti mai mai lai chuan siang wan malsu ni ke hliam chu mu in anga event rang hle a hliam om na lai vel te chu aron tar le tran ti malsu ni na mu chuan amang ang hle siang wan a muwang ti a hlawa wangin chuan lama siam wata damdo ina awakal ngal tur thu soin a ho ta dayani Mr. Paka chuan en chin nan a ke chu a chun thi le china chuta chuan a chun na lai chu aron tar le zel ti an mu ake avon saklai tak chuan a fanu na yang ni chuan alo mu fu le chia chia apa chu angai dik lo ta hle a thin rim to lutuk chu in sum zo lovin malsuni chu a the chuak ngala an ina omtir chu a phal to lovani Mr. Paka chuan malsuni chu alo chan ve thunga a fanu nen chuan an in hnial pha shep nge nge na yong ni chu a tra tak hiala wangin malsuni po chu a in thiar filim wata Mr. Paka chuan zui du Mahse a fanu in alo dan thlata wangin a zui thei talavani malsuni chanchin a hria thei to lawa wangin Mr. Paka ril ru chu a ha hle maya hian chu la chu wa mu in anu malsuni chungchang thudik tak chu a washil taringot maya Mahse hian chu la o izong alo ni chi alo Mr. Paka chuan depression a nei wangin chutiang ngai dan chu an nei ni tura alo ngai daya Mr. Paka chu thin rim le beidong taka hole ringotin a ruma chuan ril runa takin a tom tlok tlok mai ani lelama malsuni chuan siang wa chu bia in za po don lovin a chen ve chu adil top maya siang wa po chuan alo rem ti hle dinner te in an ti ti a siang wa chuan a chai pa zeu zeu bok Mahse malsuni chuan a kumphu lawa no pangai zon chu a hlo ema wangin a in veng ru renga ti chuan siang wa chu zu in tir chewin a chathlata mak mai ani ejai chuan a depression dam doi chu alo ele tran to a malsuni chu angain angai tuana a chuan a omreng maya avin hlok lai te kha angai le ling to zo kani atu ka chuan malsuni te ben chuan recording an ti a music producer pakhatin siangwa hne na chuan an hla chu amwan ema wangin an ben nen a in mil lo ti a hrila hlaphwa thiam roi mai turin thu aronani chu chuan an hla sak mek phwa tu ji ha chu ati thin rimin a chuak zui ta daya malsuni chuan danatum ve na sa hle producer te chuan an ben ta na thatur an du wang chawani thu soina thlema Mahse ji halung oi lo lak lo chuan malsuni chu siangwa ina ari awanga tranzo ka angai dai thung malsuni thin rim chuan kuta thlak ta zek maya Mahse a in thiam lo le dewa wangin thila e chua pui le ta thawani atu ka chuan Mr. Paka nen an in mu a Mr. Paka chuan a chanjina hriat lawa wanga alungai zia te shilin midang kumno pangjok angai zong ta dayani arin thuwa soiboka athin churim ve deu Mahse malsuni hlimna chu adu berani a adu thanna piang chu pomthiam sha matum ve ani malsunin Mr. Paka chu theite mul pele in enkol thaturin a cha
Mr. Pa ka po chuan okja in athuak lama harsat na ato thule chumi awanga karkal ta maya changa adin hmuna thadlo thu te chu a hril hre ve bok hian chula chuan uluk taka jiha an hla a pho a mu chuan a chuang ve hle a ala phwa chu la thata ka ni thu shilin du sakna a hlan zui chuta chu atum lai chuan an ben thalak chu ena malsuni mel a mu rual chuan a hria hnu anga ti ta hle ti chuan an thalak lui te chu a en kwal ngal wata chuta chia chuan a fapa te bena me che om ve chu anu malsuni nulat lai nen chuan in anga ti ta hle a engkim chu a hre thiam ve ta ni atu ka malsuni le siangu te chu an leng chuaka chuta chuan siangu wan adu thua shil ta roi mai malsuni chuan an koma in thlau hle thu soin alo nara siangu po chuan malsuni tan chuan a upalutuk dewa in ngain alo hre thiam ve mai bok anuwa damdoina awathla a bakil moi deuh hi kil tiarin a chala a kes zeu bok ti chuan malsuni chu damdoi in chunga chuan lutin okjai chu vakana tuma Mahse okjai chu alo boral to ti awa shezui a chon em avangin Mr. Pa kapo nga even zui lavin a chuak le ta dayani ni engemaw zat aliam le hnu chuan malsuni te ben concert nei hun chu alo thlengta a ji ha chu traffic jam ma tangin atlai teu to hle antan ri mel em awang chuan taxi atanga chuakin public cycle chu a mang ringota manmo takin atlan ngal nima sila vanduai thlak takin truck chuan asuta hlau maya damdoi ina an kalpui ngal achanchin an hriat rualin sianguan concert chu cancel maya rota Mahse malsuni chuan concert chu kal tlangpuya khovel hriata ji ha la phwa chu sak chua nge ya du'a chu ji ha du dan po ani nge ya ring ani ti chuan concert chu ji ha tel lovin an tranta a malsuni chu azai cha in an hla chu mi puite chuan an lo du tak zetani concert az orwalin damdoi ina akal ngal wata ahun taka wathlengin ji ha chu thisen pe kalo nga ya a blood group chu AB ni in an chung ko a chuan malsuni nen chia a in milani malsuni chuan a thisen chu pek nga la tuma Mahse Mr. Pa ka chuan lo ko peng fatin thisena pek chuan a ma anga atar le tur thu a shila atiani chuan adu thu sam zai thiam lar tak ni chu a hlo cham le tur thu a shil tlang vek boka Mahse malsuni chuan atu panun na chu angai poimo zo kani thisen petur chuan kalatuma chuta an thu soilo ngai thareng tu afapa hian chula chuan tunge ani a hria chua to thu soin chu mun chu chua san turin angena achan chu atan adu thu sam alo kal san to a tuna atupatan akal san le angai tur chu fair lawati pui hle a anu chu akhonga in a inthiam lo tak zetani Mahse malsuni ero chuan tarle chu apoi hleinem ka chungte bula ka omdon phot chuan a thaveke ti in alo hnem thunga ti chuan operation room a chuan norlu ni in atupa ji ha chu athisena pe a akumsom ni taksa chu amang tha le ta ni kumkhat nuwa chuan ji ha te ben po chu lotling chho zelin a unaw nu hanai chu an vocalist tharani a an concert na po chuan an nu le pa te le malsuni te chuan lo enin an lo support le a e jai le malsuni te po an in ngei to hle concert azo nu chuan malsunin sianguwa chural khata tanga mu a Mahse biak lo chu thlang zokin akal santani chuti lain Mr. Pa ka chuan malsuni shruaya tumna lama chuan photo studio ala mu ngai reng lo chu a mu ve a James D na thalak lo in tara mu chuan mel tha ati hle thla alak ve nu chuan malsuni shruai turin a vakalta a chuta a helmet a han phel chia chu alo tlangwal thale to a mel thalu tuk chu a ma alo nui so tu mei chia te chuan an en vong mai ni Mahse ani ero chuan malsuni che adu tla thunga an in phur lai chuan hun rei tak an in hreto chung po a theithe mul allergy anei thuwa hriat lowa wang chuan malsuni chuan a hau phe ngal nok mai bok